lai nge heng tu pon hi zia ani Theodas Royal Noya Augusta Naule Sanitius Meropui Tarsa Chengte Sumi ina chuan mi thiang lim polo chu vanter kawin zana amu tira in lung phum chu ahonga alo pu ala puan zar tur chu ma se mumang ang mai emo atia ma se vanter ko chuan a voi thumna atan lung phum chu hong turin aron tur ta a ti chuan alaya marbula siam bom asira thu inker a oma ta chuan polo thu tele phekok tu nana aman chu ma se bom chu honle ro rel na a thlen chu a hlawa ro rel tu in alo don huna suana in char ania thil thleng pal thei a hlawa emperor theodas a hnena thon ani chuan a honga ziak chhawngin jerusalem a thonanga a tak chu a kol don sia polo thu puan chu a hmuom sia tisa kala lai rengin van thumna lak chawin ka lalpa thu chu ka hnena lo thlenga mi puite chu bero sual sual I thlan hmale in bel cha hmale lalpa siam tu chu in fia hma hian pathian fapa ini krista rinna si in sual I khoya daidan na khovela hian thil siam ten pathian rong an bol lain sualfa chu ti hranani ma se thil siam te le sual te chunga chuan sualin ro a rel ani take ni na ro pitak chuan lalpa pathian chak tak chu a petrin mi suale fello te chunga chuan ka thil ti thena ka hmu ti ranga pathian in kim siam tu kani ti an hriang tin o chuan a hnena heng thil hi ka hria ka hmua ka bingin a hria ma se ka do thei na chuan a hoi kir hun a nga kani ma sen hoi kir zongin an ro ka relang atia thlai ar si te chuan lalpa an bia lalpa pathian in kim ti thei mihring fapa te chunga thleng in ngai na le suan na le tol thana te kan hmu theina an zana thuneina min pelowem ni an thil ti te na hi an chunga kan ti phalang che ti chuan siam tu pathian chui ni ti an hriang tin o chuan arun bia heng ti hi ka hria e kamitin a en zui renga ka beng po in a hria e nima sela ka do theina chuan an hoi kir hun a nga kani atia an hoi kilo zongin ro ka rel nge yang atipoka chutiang chuan tuipui po chu a au chuaka lalpa pathian engkim ti thei mihring chuan I hming thiang hlim an ti bul hlua mihring fapa te chuan an ti bul hlaw lo nan ka thawanga leia thing le huan te hi kalem zo vek mai teang ti chuan engkim siam tu pathian ini ti an hriang tin o chuan a chhanga heng te hi ka hria e kamit in a hmua a ka bengin a hrato a ka do theina chuan an hoi kir hun a nga kani ma se ka hnena an lo kir lo zongin an ro ka relang tui chuan mihring sualna chu a soi le a lalpa pathian engkim ti thei mihring te chungan I hming thiang hlim an ti bol hlaw ta atia o chuan a hnena heng thil ti hi ka hrato renga ka hmu taw ka hrato ani ka do theina chuan an hoi kir hun a nga kani an hoi kir lo chuan an ro ka relang atia tin le chuan mihring fapa chung thu chu lalpa hnena a soya lalpa pathian engkim ti thei thil siam keima te chu an na a in ngai an tua an hurbawa tual an thata ruk an ruwa diglo takin an tia doyan chinga pa ina fa chunga diglo takin atia fa ina pa chunga diglo takin atiboka ramdang mi anin dawa mi in a then nom nu pui diglo takin atiboka diglo takin pa in a fapa aku tira fapa in chu tiang mukin atia iming le imun thiang hlim chu an ti bul hlaw ta heng ti a hian ti chiat kani
ka thil ti theina pawh hi ka duh lo e mihring fapa te chunga kara chhuat thin hi heng kara chhuat te hi ti chiat mi phal sak ro a tia aw chon hnena heng te hi ka hre duman ka hnena ta an sur an thup lawang an kholo na te pawh ma se ka mi thiang hlim ka thiang hlim na chuan an lo hoi kir hun hun lo kui an lo hoi kir ma chu a tuar ri ani ma se an lo hoi kir lo zongin thiam lo ka chan ti rang a tia ngai ro nang mihring fapa